thon thu ngei nom deuh mai kan ngai thlale dawn ani ama sain ka channel te in lo la subscribe lo chuan khongaya min subscribe sak turin ka ron som chewa min lo like ka min lo share sak turin min lo hril dar sak turin ka ron som chewa comment thadeuh deuh te lo daula comment chiar te hi min ti phur tu ni ve a ti kha kan ron bel tel le bok ani tun tuma kan thon thu ngai thlak tur hi tukvera o te chu ti ani fawang lai hian voikha chu mizom tak mai hi sapel turin achhuaka ani chu sapel mi tam tak ten anzui boka nileng mai chuan san ve a tlailam alo ni po chuan engsa ma anman lova atopa phei chuan khwa alo thim tamaya khwala chu avot ta hle maya chuta ro puiwan onte alo sur le tangala chu pazom tak mai chuan vot atilutuk chu akhura ahate ain khong ri hlok maya akut pani chu atuai nok noka chuti pa chuan o in lum nuam tak han nei la o khumbar sar lo om bok se changthop nem tui tak nen kawas thur in tur om tel bok se phunna tur om lovang male chuan zan khwa khwain thon thu phwa chopte in thil velila atia chu vele chuan an pia chuan in alo om tamaya achunga chuan an lut ta a dokana chuan changthop alo oma akyanga chuan jak hian kawas alo in chok tel boka in chung chu alum nuam em maya chu ta khum lo om po chu avar ani boka thilen kim mai chu pazom tak du thu sam ang chia chu ani vek maya ti chuan pazom tak in chunga alu chuan anzui lut ve ta kha ania lom thu te an soi nu chuan an ein an ina muturin an zal ta hlomani pakhat ti lo chu an vai mai chuan tui takin an mu hil ta veka pakhat mu ve theilo chu amuthi achuak ve thei tlat lo maya zan lai vela lo ni chuan thomak tak tak mai hi ashita a thil engamom ni hi tuverbula chuan alo kala chu thom ashia chuan o nang ui chau fapa nang khan in lum nuam tak nei la o achunga khumwar nuam tak lom se changthop nem takle kawas thur nen engma phun noi le tur ka nei lowang khowa thak thlengin thon thu phua chopte kan soenga te kha itia ma se hei I thu tiam chu I thenghil ta ni hi chuwang chuani hokonga hei hi I chunga alo thlengang apple kung ara kur nguk mai chu I hokonga I hmuanga ei I chak don lu tuk tlat chuan I ei vele I pok ke bokang he thu hi heta sapel mi tu poin an lo hria an hril che ni chuan ani chu akhuk thlengin lunga achangang aron ti tamaya sapel mi chuan mi van doi chu ka bahan ni em atiril ruwa ar khwan voi ni na hun om ang vela chuan thildang engemoni hi tukver bula chuan alo kal le a chu thil chuan o nang ui chau fapa nang khan in lum nom tak nei la o achunga khumwar nuam tak lom se changthop nem takle kawas thur nen engma phun noi la tur ka nei lowanga khowa thak thlengin thon thu phwa chopte kan soenga tekha itia ma se tuna I thu tiam te thengil le boxi chuwang chuan he thil hi I hokonga I chunga lo thleng don ani kongsira lui telwang I hmuanga tui fim thiang hlim tak ani dona wangin I in chak hle dona ma se chu tui chu I in vele I pok ke dona ni ma se he thu hi sapel mi te jinga atu poin an hria an hril che ani chuan ani chu akong thlengin lunga achangang aron ti le ta chu sapel mi chuan lo hria chuan o mi van duai chu kani hi atiril rulea chuta ar khwan thumna hun omang vela hian thildang tukverbula local thom hi a hrele ta a chu thil chuan o nang ui chau fapa nang khan in lum nuam tak nei la o achunga khum nuam var tak var lo om bok sela changthop nem takle kawas thur nen engma phun noi tur ka nei lowanga khowa thak thlengin thon thu phwa chopte kan soyanga te khai tia ma se tu na I thu tiam te thengil le boxi chuwang chuan I hokonga he thil hi I tong don ani savamula siam khumdup nuam tak I mudona chuta chuan mut I chak em dona achunga chuan I mudona ni
ma se mut vele ipuak ke ang he thil hi isapel mi te jinga pakhat poin an lo hriata an hril che ni chuan a ngawng thlengin lunga achangang a ron ti le ta a heng thu zong zong hi sapel mi chuan a lo hreveka ti chuan a kalpui ho te chu a kai thova kan kala hun to e atia paza ompo chuan ni i kalang u a ron ti ve boka ti chuan an kal tran ta a thui po an lakal man lovang tia chuan kong sira apple kung lo ding le ara khatwar mai chu an muta a ara te han moi zia chu soithiam phak bak ani hiala chu paza om chuan a ei chak ta em maya a ei lo chuan thimei don te hian a in hre hiala ma se sapel mi lo meng reng khan a ron tlan khala apple kung chu a ron kit tamaya chu vele chuan apple te chu akung chop chuan meiwa pa an chang ta ngala ma se chu sapel mi chu hmalama atlan ngala apia chuan alo va bi ruwa ti chuan kal le ta zela lui fim le thiang him tak mai om na hi an thleng le ta a fim thiang him ziala chu soifia thiam chi po ani lo pazom tak mai chuan in a chak le ta hle maya a in lo chuan a thi mai te a in ringa ma se sapel mi chu atlan hmasalea angun nam chuan tui chu a han vo per chuai maya chu vele tui thiang him le fim tak mai chu thisena aron chang tamaya pazom chu athinarim em maya khawi cho fa kha thatteu ati twar maya ma se chu sapel mi chu ama chuan atlana abiruta ti chuan an kal le ta zela a hnu dewa chuan kongsira hian rangka chakhum savahmul war hi rasiam dup le nom mel em mai hi an mule ta a paza om chuan chu khuma han mut ha dam chu achak le ta et maya amut lo chuan thimai don hialin a in hria a chu vele sapel mi chu atlan hmasavata angun ham chuan chu khum chu asat faka chu vele lung al theya achang ta hala pazom chu athinarim em maya khawi cho fa kha han ka phlum te u atile twar maya ma se sapel mi chu tlan hmasa a alo vabiru le ta deya in an thlen hnu chuan pazom chuan sapel mi kha a hne na ron hroi turin thu apeta a hne na chuan engthil ngei ti kha nang setana fapa ka that che hi ingai ni hi ati twar ka tha che hi ingai ni hi ati twar maya ma se chu sapel mi chuan kapu itwal zo la hen sakor nu enga tan ma man tlak to lo ron lak tir phot ta che atia ti chuan sakor nu chu an ron hruai ta a chuta sapel mi chu achunga achuang te a apu hne na chuan kapu ni zan khan thil engemon hi tukver bula khana lo kala chu thil chuan o nang ui cho fa pa nang khan in lum nom tak nei la o achunga khumwar nom tak lo om se changthop nem takle kawas thur nen engma phun noi na tur ka nei lowanga khowa thak thlengin thon thu phua chopte kan soenga te khai tia ma se tu nei thu tiam te theng hi le boxi chuwang chon i ho konga he thil hi i tong don ani apple kung ara kur huk mai chu i ho konga i hmuanga ei i chak don lu tuk tlak chuan i ei vele i puak ke le bokang he thil hi sapel mi te jenga pakhat poin an lo hriata an hril che ni chuan a khup thlengin lunga achang a ron tia a soilai mek chuan sapel mi chuan na sakor nu chu a khup thlengin lunga a ron chang tamaya chuta sapel mi chuan a soizom le a chumi hnu chuan arvoin hi khona hun om ang vela hian thil engemoni hi tukver bula chuan a lo kal le a chu po chuan o nang ui cho fa pa nang khan in lum nom tak nei la o achunga khumwar nuam tak lo om se changthop nem takle kawas thur nen engma phunoi la tur ka nei lowanga khowa thak thlengin thon thu phua chopte kan soenga tekha itia ma se tu nei thu tiam te theng hi le boxi chuwang chuan he thili i ho konga i chunga thleng don ani kongsira luite luang i hmuanga tui fim thiang hlim tak ani don awangin i in chak hle dona ma se chu tui chu i in vele i pok ke don ani ma se he thu hi isapel mi te jinga atu poina hria a hril che ni chuan ani chu akong thlengin lunga achang aron tile a atia a soilai chuan a chuan a sakor nu chu akong thlengin lunga aron chang le ta ti chuan a soizom le a arpak khuan thum na ron hun omang vela khan
tukver bula chuan thil engemawni hi alo kal le a chu thil chuan a hma ang bawk chuan he thil hi ipu chungah in haw kawngah a thleng ang kalkawngah chuan khum var tak a hmuanga a chunga mut chu a chak hle dawna mahse a mut rual rualin a puak ke ang he thil hi tu pawhin hria in a hnenah a hril a nih vai chuan a nghawng thlengin lungah a chang tia a sawi rual rual chuan a sakawr chuan atang chuan a zuang thla dawr mai a chuti rual chuan sakawr nu chu a nghawng thlengin lungah a chang ta nghal a tichuan kapu khang te wang khan khatiang khan thil ka ti ta mai ni khawngin min ngaidam hrang ka bei sei a ti ta nih chu ole kha zawng kha ni top ta